tlang lian le moi tak tak ten an hual khup na ramzau le moi taka hian lal le lal nu pakhat hi an chenga an lal in te chu alianin an hausa hle a an hausak na te chu rangka chak lui ang main alwang dul dul the ani heti lai hian hun rei takata to an lo o ve em fanu mel thatak an han nei le hlau poka an lom na chuan van atong hial o me lal fanu hi a minga golden a an sa a asama buangin amit meng la chu van rong ang main a pol pha ta chutiang bokin avun te la chu rose par angin a sen no cheka adu em mai ani lalram house taka piang le khosa ti taka lal fanu golden a chu nom sakna le inti hlimna dangdai tak tak pe kani a rangka chaka siam thom no le nautelem chi sang sang chowa e pon thleng le fian dokan chenin rangka chaka siam sak ani a lekha azir pon rangka chak manga siam lekha bu hlir amang thina ni nikha chu lal ber chuan lal in enkol tu pa chu kavin a hne na chuan vuina chang hian dan thar he lal ina hian kan mangdon ani lal in chunga thil om zong zong keta na atanga choina manrua thlengin rangka chak manga siam vek tur ani to ang bangkil kar zong zong kan chhuat pha thlengin engma kan mai tur ani lo ati a ti chuan lal thu pe kang nge in lal in chunga thil om zong zong chu rangka chak manga siam vek alo ni ta ani lal fanu goldina po lo thanglian chhowe zelin nula mel thataka a thangliana rangka chak ho sakna chuan englai pon a hwal vel renga hetia rangka chak boya an boy lai hian lal in chunga chuan thil mak tak muang changin a thleng meka lalina cheng chia hlo te chuan an vun rong pa ngai hlavin an vun rong chu rangka chak rong dal dewa aron in thlak danglama lal fanu po abang bik lo lalina cheng te chuan an va in chu tiang vun rong chu an put vek awangin ngai that lo na em po an nei lem lava ma se lal le lal nu te ero chu an fanu golden ai vun rong in thlak danglam chaklu tu ka wang chuan an ril ru a boy ru hle ani lal fanu vun no le sen chek chu lo sak tial tialin rangka chak rong eng dal dewa a in thlaka zoi muangin rangka chaka achang me kani zangkha chu lal nu le lal pa chu an ti ti a lal pa chuan anu pui hne na chuan du tak kan fanu taksa danglam chaklu tuk hian karil ru ati ha tak setani ati a lal nu chuan rangka chak kan nga zo paule kan ta na hlu em te hi kan hlat tial zong ani hi ati a lal pa chuan kan fanu duat lai rose par ang maya sen no chek thin chu tuna chuan rangka chak angin atlevur to si a ati le a lal nu bok chuan lal in chunga cheng te hian tun laia an thil waramo an ti a moi le changkang an ti awangin lalin pon lama cheng nula te phei chuan an vuna rangka chak rong an hnoi zok hia la sin ati a lal chu lo tho hakin lal in moi tak ni thin kha tuna chuan rangka chak da thatna mun ang mai alo ni ta ma se rangka chak kan a chil awanga aman kan pe khi atam lu tuk ma lo mo an ti a anu poi chuan kan fanu kan chan him theinan midang puina kan mamo ani ati a lal po chuan lungai na puka cheng pui thiam kha kan ro na ngai ni man lai atanga an lo in hlan chon to sha na tam takane ani ati a lal nu chu lo bungat ngatin aruk thei ang berin zanina nge hian kan zo na chan na mu kan tum don nia ati a ti chuan zan lo thlen chuan ril ruha na le mang atna ina atuam lalte nu pa chu lungai na puka cheng pui thiam fin tak chu ron turin kong chia le bumbo taka chuan angkal ta a pu kan va thlen chuan pui thiam chuan lal zaum te u ka chen na in tlom te a engin nge ron shwai thleng cheu ti a alo zo chuan lal pa chuan pui thiam zaum tak kan fanu rangka chaka achang me ka min pui thengem ti in alo zot vata pui thiam chuan rangka chak in lungai na le mang an na zong zung chu in ro hlu te hi chuang tui ula tui puya pai fek ro u ati a lal nu chuan chutianga kan ti chuang golden ai mi pa nga ya aron changlet le angem ati a pui thiam chuan kong zo tur chiang si a chan na sha chian si lo ma se kal na tur kong dik ni si ati a lal pa chuan
Mase ka hausak na te hi ka chuang sin puithiam du tak ka hausak na te pai bau si lavin kan fanu hi chan himda na om lavem ni atile a puithiam chuan iril ru a boy riaw ani mo lo te khawa lalnu chu ron in rol vatin puithiam za om kan fanu hi he khovela ro hlu om zong zong a in a hlu ani engthil nge kan fanu chan himnan kan ti ang ati a puithiam chuan rangka chakne na inin zomna shui pui chutchia tanga ani in fanu in mangai na hi rangka chak a in engjok to ro se in fanu hi ti dam ani don chuan dar thlang tlang omna thlerkara da ro u ati a lalnu chuan chutianga kan ti chuan goldinai hi arong kirle don ti na emni atile a puithiam chuan kum thum chung dar thlang tlanga a om chuan ti dang lamin a om thei mayang ma se dar thlang tlanga chuan alanda ni mo a hlim thla a entur ani lo uluk takin chu thu chu shilang cheu ati a lal chuan an ngai poimo tur thu shilin puithiam chu lom thu an shil thwai thwaya man mo takin an lalin lama an kirle ta a atu ka lo thlen chuan lalte nu pa chu an fanu in zin konga ama mo turte an boi puitana asipai te na chuan lal chuan kan long nei zinga chak thaber kha bat sai ro u kan fanu mishing pa ngaya a in thlak let le nan ma kan la don ani ati a ti chuan inkim an pe fel vek nuwa goldenai chu longa chuan tirin dar thlang tlang lampanin an chuak ta ani lal fanu hi ama chawa kaltir ani lava adam lava ama enkol tu tur nurse le ama omtu ate lai tanga a hriat chian governance nen an kala longchunga chuan lal fanu chuan dar thlang tlanga kan kaldon mo avan phur om tak lim takin ati a nurse chuan du tak ilim thla emo ilandan dar thlang tlanga chuan I entur ani lo alo ti a governance pon ni e chu chu shat reng a thang I taksa in thlak dang lamna a kongrau thui takin asudona apoimo lutukania alo ti ve boka goldina chuan ka in en hau lawang ka in tia me alo ti vata ti chuan rei taklonga an chuan hnu chuan an tumram dar thlang tlang omna thliar kar chu an thleng don ta a lal fanu bok chuan dar thlang tlang chu amoi viawang imle kawan thleng chak to tak an ti chuan nurse chuan I thutiam te kha sherengla thlemna laka in thiar fili mangche ati a goldinai chuan ole dar thlanga ka in en lawang nui var chungin ati a chuti lai tak chuan longkhal tu pa chu ron awlau lavin kan thleng ta e aron ti a lal fanu goldenai chuan hlim tak hian ka taksa po a in thlak thleng thwai do ne ati a dar thlang tlang omna thler kara hian lal fanu chen na tur chu ro pui taka lo siam sa dia mani a lal fanu chuan a chung chu en kwalin avan ro pui tak em an ti a ama en kol tu nurse chuan I hlim thla le landan I entur ni lo chu chu shereng ro ati a governance pon chete pon I in entur ni lo ti in apoimo sia alo shil non le a lal fanu pon ka theinil hau lawang in thu soi chu alo ti a hetiang hian hun te chu akal chho ve bet beka lal fanu pon a chen na thlar kar chu nuam ati to em a alo in tiam to ange in a hlim thla chu dar thlanga en lo atum ru ve hle ani ti chuan an shed lo karin kumni ngot thlar kara chuan nurse le governance ten en lal fanu chu an lo khosa ve ta der mai ni kha chu lal fanu chuan ama ompui tu te chu bia in kumni alo ni ta mo kavun po alandan adang to via wanga ati a governance chuan lo chang vatin ni e I inpek na wang liaw vani du tak alo ti a nurse pon thlem na tam tak ten min hwal vel na kara kan ti thakopin ka sha kum khat dang han liam le se kan hong ve thei to ang ti in alo bel ve a trum khat chu ram hlataka lalte nu pa chuan an fanu chanchin te le an khosak dan te ngai venturin sipai hi thler kara chuan an tira sipai in lal fanu an hmu chuan o pathian I vun te chu apa ngai le vek to ani hi I tak salan dan po a in thlak dang lam chakhle mai avan long tak em ati chula lal fanu chuan in thlak dang lam a alo ti hu a sipai chuan ni e
rangkachak rung ikai to reng lo ati a lal fanu pok chuan chu engi omzia alo ti le a sipai chuan engma ani love ka hmu dan ka soi mai ania ati a abula loading nurse chuan du tak ni dang zong ain email tha in ivunte po asen no chekalom ati a lal fanu chuan kavan in en chin chak tak em ati a sipain an lalram lampana a ho san nu chuan an landan en chak na chuan an ni pathum chu atwam ta hlupa lal fanu chuan darthalang tlanga kalin kan landan chete in kan en chin do nem ni ma kan son dan po sha ta cha ko malom anti chuan governance chuan goldina chutyang ngai twa su ati a ma se nurse chuan zoite in reilo te chung in enrik ngot te chu apoilu tuk do nem ni lo ti sapa zanalo thlen chuan goldina le nurse chu thom dim the ang berin in hnuai lama an chuk thla thema darthalang tlanga kala an landan en an tumani kongka pui an thleng trep to ang tia chuan governance kha an ma a loading thutin nangni pahni hi khoyange kalin tum mani indu tok na le landan mu chak na hian boina engma aching fel theilo in pindana le ngal ro u ati a lai fanu te po thu oi takin angkir vele mai poka ti chuan hun te chu kal vele shetin thliar kara an chen na akum thum na po azau vele trep to a maselal fanu nurse le governance te chu an landan en chak na thanga nget takin an tang to a in sum har anti takzet to ani ni khat chu nurse chuan voi khat chau in en te chu apoilu tuk to nem ni anti a governance pon ni e kanin en chin ringot to na lom alo ti ve a lal fanu pon nangnin in ti tlat te chuan tlanga chuan vakalila ani mai lom ati a ti chuan an pathuma in zui chuakin tlanga chuan an vakal ta a darthalang lom lian puya chuan uluk taka in enin nurse chuan kavalang moi tak em ati a governance po lo nuin ke po hi min han en ve ma te u kadu omlu tukania ati a lal fanu pon khodang hoi har ka tinge mai alo ti thuaya an landana chuan an lung o in darthalanga chuan anin en ngoi mai ani ti chuan ni te chu kal zelin an landan boy puya an boy lai hian apa tir long po an mani hroi hong turin thlarkar aron thleng le reng to a sipain a hroi hon tur mishing te an mu chuan mak ati hle a an hne na chuan ani theilo darthalang ang mai alomin ni ati a lal fanu chuan engmo isoi kavan she thiam lo ve ati a sipai chuan darthalang ang mai alomin ni in ke som oldon lutuk avan poi tak em ati a nurse chuan in thiam lo zet hian avan poi tak em in thil nge kan ti tak ati a governance pon mani landan en chindu na thanga kan o wang vekani alo ti ve a an taksa chu zoi mua nga darthalanga achana wangin ti pal thil tuwa to swal lo tok ta se darthalang ang maya ol samin an ke som theidon ani chutiang te ani awang chuan lal fanu goldinai taksa chu puanin netle uluk takin an tuam chuak veka longa chuan an vain an chuan puita ani lal fanu te lal ram an thlen hnuwa lal te nu pa in an fanu mel an hmu chuan an lungai zual sawa lal chuan ati dan kan zon watangai ani lo chuan kan fanu duat lai hi kan chan thei tak nial do ne adam hlen na tur kan ngai twa thwai angai ani ati a ti chuan lal te nu pa thupek angin lungai na puka cheng pui thiam bok kha lal ina kal tura som ani a lal in aron thlen chuan pui thiam chuan le khabolui to takhi chher nuapin lal te nu pa hne na chuan ti dan kong khat cha a omani le noya om la siam chwana khovel la khopuya thon ro u ati a lalin kongdang om to mya lovem ni ti a alo zo chuan pui thiam chuan om to lo lalber he chau hi kong om chunani la khopuya chuan beram housing a chengin kumthum chung la ahlumanga beram be noi kara beram mul atang chawa siam kor ha in akhosa turani ati a lal chuan lungai mel takhian
aba kala tiro khati zong chau khamo atia pui thiam chuan ishedike satin le silk manga siam engthil ma akhoi turani lo ani lo chuan chiatna in azuyang ti in lalte nupa chu anshila ti chuan lal le a thui shwai te chuan lakhopui omna chu zongin an boi ngal chara sipai chuan map chu en wangin lalber kan thil zon hi akalkong a harsa in a hla mai antia lal chuan heng harsat na te ai hian kan fanu kan hmangai na hi alian zo ka sin atia atu kalo thlen chuan sipai bok kha lokalin lalte hne na chuan lalber kan thil zon lakhopui chu leinoya kan muta atia lal chuan engtin nge in zon mu thei zok alotia sipai chuan akalkong kha tlang lian tak kara omin leinoi lu na kwa po a umna abiru hle ma se shuite mangin kalda na thei mayang atia ti chuan an kong zon mu sa chuan kalin lalfanu goldinai po kumthum chung te meu la siam na khwa a turin leinoi chu a thleng thale ta helai hmuna hian dar thlang tlanga a chen pui te tho khana nom pui le ani lalfanu goldinai chu rangkachak ni to lavin lapa ngai manga siam kor ha in beram haubula la hlum thina helei noi khovela hian ti tur te chiama omlem lava an na nei chun chu la hlum pa a zai song ani mai rei takanom nuwa anin du tok na te an landan kormoi le tha an lo hak to thin te chu he la khwa a hian an thei nil vek to an shat lo karin an landan chu na sataka lo in thak danglamin dar thalang ang ni to lovin mishing pa nga ya an lo changle vek to ani kumthum an mangral trep to ang tia chuan lalfanu goldina angai dan soi phong thin chuan a pui te chu bia in engtiang takin nge kan taksa te hi a in thak danglam to ang ni mulavin rei tak kan to ni eng mu ve te po achak to alom le atia governess chuan goldina ngai to na thalo takani chu lahlum lama na sale zwalin iril ru pezok ro atia nurse pon ni asoidik cha helai muna hian rin takin kumthum chung kanom turani lauti ve ma se an sha thau lavin lalfanu pui tu pakhat so governess chu leinoi khovel pan na puk thim taka chuan aruka kalin chunglam khovel eng hanbi chin atuma heti lai hian goldina le nurse chu la hlumin an buai hle governess lauti po an shemai lovani puk kongka athling trep to ang tia chuan governess chuan ka handak dek ringot to na lom engpoi ma athling lawang atia puk kongka atanga an chuak chu ni engin lo chhun ngalin hunrei takni an mu to lo awangin nuam ati ema puk lu na bula thingkunga te chuan kormoi tak setin le silk atanga siam tele tlereu tam tak alo in khai ter twara governess chuan kormoi tlereu savasha moi tak te nungcha te in cheina ani mai lo mo te in moi ti takin a thlir dau tawa hetia a hoi kwal vel lai hian abula beram pakhat ron kalin governess en chungin abe governess chuan be enge idu changfak hian atia mase beram chuan be ti bokin alo chang le beram trong chu a sha thiam lo awangin thildang angai twa san tadaya hetiang renga tlereu moi hi kala mungai lo ti pa in silk manga siam kor chu an bana ole he silk kor hi ka hadon ani chuan anti chu a soizo ma in pheng phelepa achang tadaya heti lai hian leitnoi khovela ve thung chuan nurse khan governess ombawrei talutuk chuan angai ti thalavin azong ta governess kongzo angcha chu zo in ni eng omna puk pon chuan a hip tak setani puk pon an chwa tlereu le silk kor tam tak thingkunga in khai ferfur an mu chuan ani po ama ami angbokin thlemna chu atwar zo lo le beram bok kha rungkal in mang ang takin aron be khum ve le mase ani chuan angai sakdu haulo atopa chuan governess angbok in phengphelepa achang ve ta ani
hun enga botsen mani chawa an umta ka chuan GoldenEye ngai chu thalavin a umpuite zong turin a chichhuaka Behram Khan azui nak buka rei tak kalkong ha thlak tak an zo nuwa mi eng omna chu an ron thleng ve hlol maya pangpar moi tak savasham moi em tele pheng phe hlep tangdai tak chu moi ati em mai ni he mai ba ka hian silkle satina siam kormoi tak tele tlereup te chuan amit an la hle a thlemna lian tak ama chhon me kani o song silk kor te so anti chuan Behram Khan thilshil tur anei ni om tak hian aron be le a GoldenEye chu hoi kwal ruai in ro thil tam tak rangka chakle lunglu lo intiang ur te chu a mu a utle mai hetia lunglu te a en ngoi lai hian savamoi tak hian silk kor chu GoldenEye aron pe a heti lai hian GoldenEye chuan anunga Behram be rengri chu a sheta a korking chunga an hoile chuan mupui lian tak hian Behram chu laktumin aron pan mek ti a mutheya GoldenEye chuan a korken lai chu leya pai lokin mupui zok chu amana atha nei zong mangin a thing noka mupui chu ni khoshelavin asiam zuita ani chu vele GoldenEye ma a Behram mul buk tak chu lalfapa mel thazeta aron changa lalfapa chu ron tong chwakin chibai lalfanu kaming chu pachin ko ani ati a lalfanu GoldenEye chuan Behram mul buk te kha lalfapa ilo ni renga mo makti takin ati a lalfapa pachin ko chuan mupui chu kokin so mupui rap thak tak inne so doi thiam swal takani a helai muna hian hunrei takata to min tan tirani nang nulawai sen GoldenEye hian mupui an chia min lote ron sutin izara mishinga ka changle theyani ati a GoldenEye chuan izar vek zokani itel loving khang thil te kha ka ti thei leinem achan chu nangman min chan him ma chatlatani korkha hamanta ila chu enge thlengdon ashiat me alo ati a lalfapa chu longnui varvarin lalfanu GoldenEye inrama ka shwai hong to angche o ati a lalfanu GoldenEye po lo bungat ngatin lalfapa pachin ko nen chuan an lalrama kir le in lim takin an khosata zelani atopta